Thian le khabu thiang lim lo chiarang zol nei sai le khabu bung som nga pani na Thian in Jerusalem a chandon o Zion harla ichakna in belro o Jerusalem khopui thiang lim isil fen moi takte chu in belro tun achina chuan sertan lo le mipol ro chu ichunga anlu to don silova o Jerusalem vaivut ikai kha in thingro ola thuro o Zion fanu salaom ong warna te kha phelro lalpa chuan heti hian atisia engma lowatan sal inni a ti chuan tangkalowatlan inni to ang ti in lalpa pathian chuan heti hian atisia kami te chu atira chuan ai guptaram om turin an chuka tin asuria mi ten inga kholoi lovin an hne chia hloma chuti chuan tuna heta hian enge kati don kami te hi engma lova hruai bovin an om si a lalpan ati an chunga ro rel tu te chu an tre tuara lalpan ati kaming hi nile nga soichhia din a oma chu wangin kami te chuan kaming an hria ang chu wangin chu minia chuan a soitu chu kani ti an hria ang ngai te keima hi kani ti in langa te chanchin tha thlena remna thu tlang au puya thil tha chanchin tha thlena chandam na thu tlang au puya Zion hne ipathian chu lala thu ti tu ke chu avamoi em chu iral veng tu te o chu o an chua lim takin an zai hova lalpa chu zai o na aloki re huna chuan in matonin an mudon si a Jerusalem mun seto te u lim chuak phutula lim takin zai ho ro u lalpa chuan ami te chu athlamuan ta si a Jerusalem chu Atlanta ani lalpa chuan namtin reng te mit muwa aban thiang lim chu ahlim ta ti chuan kol kilami zongin kan pathian chandam na chu an hu ang chuak ro u chu te tang chuan chuak ro u thil bol lo reng tek su u achunga ta kal chuak ro u lalpa bung bel keng tu te u thiang lim takin om ro u man mo takin in kal chuak don silova tlan chhia in kal don heklo lalpa chuan in ma hruai anga Israel ho pathian chu in hnudal tu ani don si a lalpa chhia hlo tuar tu ngai te ka chhia hlo chuan fing takin ati ang choi moi le choi sanin awmanga sang tak meya omang a mel chu mihring mel ai ma ati chiat ani a apian mang po mihring pian mang aya ti chiat ani bok mitam takin mak anti ang bokin namtam takin mak anti a lal ho po mak ti in andang reng ang an mu ngai lo an mu in an hriat ngai lo an hria ang atu thiang lim lalpan kantan mal som ro se amen